Sibai ule, Pathian khawngaihna leh a zahngaihna ropui tak avangin Hebrai mite hnena lehkha thawn kha kan chhunzawm leh thei dawn a, a lawmawm hle mai a, Pathian khawngaihna leh a zahngaihna vang liau liauin vawiin ni hi kan thleng a ni a, tin kan zirlai kan chhunzawm zel theihna chhan pawh hi Thlarau Thianghlim hruaina leh malsawmna avang a ni tih kan hre theuh ang tih ka ring a, zirtute zawng zawng tan kan zirlai hi malsawmna lo ni sela a ngaihnawm ni satliah mai lova kan thinlung khawihtu tak leh hriatna kawnga min hriatna min belhchhah saktu tin kan rinna kawnga min ti chaktu a lo nih theih chuan chu chu malsawmna kan nunna tur leh kan hnathawh a kan hlawhtlinna tur chu a ni ngei ang. Tin zirlai zahnih 58na tur a lo ni ta a, Hebrai bung 11 chang hnih na mai te hi a ni a, chu chu an chhiar ila chu miah chuan upa ho te khan fak an hlawh si a tih a ni a. Kan thupui atan rinna fak hlawh upa te tih hi a ni ang a. Tichuan vawiina kan zir tur hi rinna fak hlawh upa te tih a ni a. Bible version hrang hrang te tawngkam hman a inang lo thliah a. Living Bible chuan an rinna avangin a ni hmanlai mi thianghlim te chuan fak an hlawh a ti a. Philips Modern English chuan he rinna ah hian a ni mi thianghlim kal ta ten fak an hlawh a ti ve thung a. New American Bible chuan hmanlai mite a ti a hei ang fak hlawh te hi. New Jerusalem Bible leh New Revised Standard Version te chuan rinna avangin kan thlahtute khan fak an hlawh a ti a. Hebrai ziaktu hian ziak danga kan thlahtu an ti a, an sawi ber thin. Thlahtu pathum Abrahama, Isaka leh Jakoba te kawk bik deuh thin ang kha ni lovin, Abela atanga tanin Rahabi nawhchi zuar thlengin a sawi a. Chung hnuah chuan an chanchin a sawi lan sen loh Gideona, Baraka, Samsona, Jeptha, Davida, Samuela leh zawlnei hote an ni a. Heng mite hian anmahni hun theuhah Pathian rinna thuah fak an hlawh theuh a ni. A bikin heng mite zing atang hian Tirhkoh Paulan rinna awmte pa a tih Galatia bung sarih ami Abrahama hi han la chhuak bik ta ila. Hebrai bung 11 chang riata kan hmuh angin Abrahama chuan kova a awm khan a kalna tur lam hre lo mah se kal chhuah thu chu a pawm a. A kotu rinna in a kal chhuak tawp a, a kotu chuan a kalna tur takah chuan a hruai a, ram tiam chu a hruai lut a. He ram hi Lalpan a pe nghal mai lo va, amah leh a thlah te Isaka leh Jakoba te thlengin ram tiamah chuan mikhual angin an awm tih Pathian thuin min hrilh a ni. Aigupta bawia an tang Mosia hova an chhuah a, Josua hova Kanaan an luah chiah khan an ram a ni tan ta a ni. Abrahama hian Pathian a ring a. Pathianin i thlah te hnenah he ram hi ka la pe ang a tih chu a ring nghet tlat a, Genesis bung 12 chang sarih a kan hmuh ang khan. Chuvangin Kanaan ram chhuahsan a duh lo va, Ṭam tlanin Kanaan atangin Aigupta a zuk kal a tih lai hian Kanaan ramah ṭam nasa takin a tla a ni. Chuti khawpa ram hausa chuan zuk awm hlen ve mai awm tak te pawh a nih tehlul nen Kanaanah bawk a pem let leh a, Genesis bung 12 chang 10 atanga bung 13 chang li a kan hmuh angin. A fapa Isaka nupui zawng tura a chhiahhlawh a tirh pawhin a chhiahhlawh chuan hmeichhia chuan he mi ram lamah hian mi zui duh kher lo thei a, i fapa hi i lo chhuahna ram lamah chuan ka hruai kir leh dawn em ni ang a ti a. Abrahama chuan ka fapa hi chutah chuan hruai kir leh lo turin fimkhur rawh. Ka pianna ram ata mi hruai chhuaktu leh mi betu leh he ram hi i thlah te ka la pe ang tia ka hnena che chhamtu chuan amah ngeiin a van tirhkoh chu i hmaah a kal tir anga chuta tang chuan ka fapa hi nupui i rawn neih sak dawn nia a ti a. Amah in a chhuahsan duh lo chauh ni lovin a fapa in a chhuahsan pawh a rem ti lo. A hnenah, He ram hi i thlah te ka la pe ang titu chu a ring a, a la pe ngei dawn a ni tih a ring bawk a. Chuvangin Kanaan ram chu chhuahsan a rem ti lo a ni. Genesis bung 15 chang 18 ah Lalpan Abrahama hnena a pek tur chin a puannaah chuan he ram hi Aigupta lui atanga lui lianpui Euphrates lui thlengin i thlah te ka pe tawh. Ken hote, Kenis hote, Kadmon hote, Hit hote, Peris hote, Rephaim hote, Amor hote, Kanaan hote, Girgas hote, Jebus hote nen hian ka pe bawk a, tiin Abrahama hnenah chuan thu a thlung ta a. Hetih lai hian heng hnam kan sawi tak te hian Kanaan ram chu an luah a. Abrahama tan hian an chhungkua an la te si a, hnam dang an tam bawk si a, awih a har viau ang. Heng hi engtin nge an chhuah ang? Keini hian chu keini chhungkua mi tlem te hian engtin nge heng hi kan hnawh chhuah anga he ram hi kan ta nih thei ang tih ngaihtuahna te pawh awm a awm ve mai thei a ni. Mahse a sawitu chu a ring a, a sawi chu a pawm mai a ni. Chu chu fak a hlawhna. Heng rin awm lohna tak takah pawh hianin Abrahama hian Pathian hi a ring tlat a. Tin a tir atangin a Pathian rinna hi fak hlawh awm reng a ni tih kan hre theiin ka ring a. Ur khua atanga Kaldai ho ram Ur khua atanga Pathianin a koh chhuah a ni a. Tichuan a chhuak a, mahse Haran-ah awm hmun an han khuar leh te te a. Chuta tang chuan Bible-a kan hmuh angin Genesis bung 12 lama kan hmuh ang khan Abrahama leh a nupui Sari chu kal chhuak tura koh a ni leh a, tichuan Pathianin hruaiin Kanaan ramah a hruai lut ta a. Hengah te pawh hian ram ka la entir tur che tia a entir tur lama pawh chu hre si lova kal chhuahna pawm ringawt kha a fak tlak hle a ni. Abrahaman Pathian hnenah, Nangin he ram hi i thlah te ka pe ang, i ti a, nimahsela hei fa nei lovin ka awm hlen dawn a, ka rokhawmtu tur chu Damaska khua a mi Eliezera hi a ni si a, a ti a. Lalpa chuan, Kha mi kha i roluahtu tur a ni lovang, nangmah ril a rah ngei chu i roluahtu a ni ang, a ti a. Lalpa chuan pawnah a hruai chhuak te te a, Van lam khi en la, i chhiar theih chuan chhiar teh khai, a ti a. Pathian vek chuan, I thlah te chu khiti zat khi an la ni ang, a ti a. Abrahama chuan Lalpa chu a ring a, tichuan ani chuan chu chu a felna a ruat ta a. Tiin Genesis bung 15 chang thum atanga chang rukah hian kan chhiar a ni. Van entira anmahni tlem te an la nih laia i thlah te chu khi ti zat khian ni ang tia vana arsi zat ni mai tura an ring thei mai hi amah hrilhtu leh amah betu hi a ring tawk hle tihna a ni a. Chu chu a felna ruat a ni a, fak a hlawhna pawh chu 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 a ni ta a ni. Hebrai ziaktuin Abrahama rinna a sawi dang leh pakhat chu a fapa Isaka a hlan chungchang hi a ni a. Genesis bung 22 chang khat atanga chang 19 ah kan hmu a. Pathianin a fapa neih chhun chu halral thil hlan a hlan turin a ti a, Genesis bung 22 chang hnih ah khan. Abrahama chuan Pathian a ring a, Lalpan a ngen ang tak chuan a fapa chu halral thil hlana hlan turin a hruai ta mai a. Lalpa chuan Abrahama thinlung chu a hmu a, a fapa neih chhun pawh a pe phal a ni. Ui lovin a pe phal a ni tih a hriat chuan Abrahama'n a fapa a tihhlum tur chu a tihlum tur chu a khap ta a ni. Chumi hnu chuan Lalpa vantirhkoh chuan heti hian a ti a, Ka thu i awih tak avangin i thla ah chuan khawvela chi tin an la thaw veng ang tih mahni leh mahni inchalin chhia ka cham ta, Lalpan a ti, a zuk ti a. Hetah hian Lalpa vantirhkoh in Abrahama hi a zuk hrilh a ni. I fapa neih chhun pawh mi i hlan thei avangin, ka thu i awih tak avangin. I thla ah chuan khawvela chi tin an la thaw veng ang tih mahni leh mahni inchhalin chhia ka cham ta, a ti a ni. A zuk ti a. Abrahama chuan a rinna avangin Pathian fak a hlawh a. A rinna avangin Pathianin a thlahte hnenah ram pek a tiam a. A rinna avangin a thlah atangin khawvela hnam tin an thaw veng tur thu hi a tiam bawk a. Heng hi Pathianin Abrahama a fakna leh a pawmna te, a chawimawina te a ni a. Chu chu Lalpan amah a rinna avanga a fakna a ni bawk. Chu a rinna avang chuan bawk a rinna avang bawk chuan rinna awmte chu ngei chu ngei chu Abrahama fate an ni tiin Galatia bung thum chang 70 ah chuan kan chhiar a ni. Tin, Abrahama thlah chhiarna hi tisa a thlahte lamah aiin rinna a fate lamah hian inchhiar a niin chu chu a ropui zawk a ni a. Tisa a thlahte chu Israel-te an ni a, tin Ismaela thlahte pawh tisa a thlahte an ni a. Keini hi rinna a fate kan ni a, chu chu thuthlung tharah hian chiang takin min hrilh a. Galatia bung thum chang 70 hi chung zingah pakhat chu a ni a. Rinna awmte pa a ni a, chu chu kan pa a ni a. Abrahama anga rinna neite pa a ni. Tin, Pathianin Abrahama rinna avangin khawvela mi zawng zawng a thlah atangin chhandamin an la awm ang tih a tiam a. Chu chu Isua Krista lo piang tur chu mi a khawvel mi zawng zawng chhandam an nihna tura chu a ni a. Khawvel mi zawng zawng tan chhandamna a buatsaihna tur chu ti ta zawk ila a dik zawk ang e. Tichuan, Abrahama rinna avangin chutiang chu a lo ni ta a. Abrahama rinna anga rinna neite pa chu Abrahama ni rinna a thlah te kan ni a, chu chu thlarau lam thil a lo ni ta a ni. Tichuan, Hebrai lehkhathawn ziaktu hianin tunlai hianin keini ram te hi lehkha min thawnin ziak ve ta sela, keimah hi rinna a fak hlawh te list ah hian min telh ve ngem tih hi i inngaihtuah teh ang. Lalpa hi ka ring chiah em? Engkimah Abraham a ang hian ka ring em? Abraham an fak a hlawh ang hian fak ka hlawh ve thei ngem rinna kawngah hian? Rinna a fak hlawh te list ah hian ka tel ve ngem tih hi mahni theuh i inngaihtuah teh ang u. Lalpana thu mal min sawmsak rawh se. Amen.